sum rei lo te lo langa ran le mai ang hian ka hlim chhunga va rei lo si em ngatinge ka thin lunga rei tak cham tura mingkal san le si le fam si lo in dai rel min chan tira lung lo thui donin hoi lo par min thlia tir tak mai le thin lung hlimanui ka cha ka thin lung hliam tuar chungin thin lung hlimin anui thei si lo be se na eng nen malam hun ka thira ba se be se bo te be se ram thlir thiam khopa be se bo te din muna ding reng chung chuan chu chu thil the ani si lo lungai na the ngil vek khopin ka hne na chuan ilim thin ani kha lungai na I to hi ka phal lawa ilim na hi ka ngai poi mo ber ani thina sin kei aya ilim na thlen tu hne na chuan hlim takin lengang che